Awle, tun hunah hianin ah Pu F Vanlalruata nen kan han inkawm leh dawn a ni a, a titi vel te a ngaihnawm leh viau turah te pawh han ngai ila a tha nge. Engpawh nise ka pu hmasain chibai le. Umm chibai le. Hei zaninah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh a, i chungah lawmthu ka sawi hmasa han ni se. Engpawh nise zanin chu a hlimawm lampang zan kan han inkawm turah ngai ila. Mi bawng kha sazuk emaw tiin i kap niin kan hria. Khang vela kha hmanhmawh miah loin a tir deuh hlek atang min han hrilh dawn a mi? Nia, chet chet chhiat lai hi a awm a nia. A lo chet fuh reng theih bik lo a maw? A rei tawh a khang thing te pawh kha kan tlangval lai daih a nia maw chung te chu. Kan theng thawng lai a ve kha a nia. Chutah Sakhanah Tripura kan la awm lai a nia chu chuan Sazuk thing hmun zawl kan tia chumi ramah chuan thing hmun zawlah hian Sazuk hi a rual rual hian an awm thin a maw? Kha kha chumi ka sawi duh ni ka chet chhiatna lai a ni ta maw? A chet fuh vek theih lo a ni tih kha an che chhe mai mai khawp a chu chuan buai thlak deuh mai a nia. Sazuk ram kha ni avang khanin thing hmun zawl kan tia chuan sazuk kan hual thin a kan kap thin a. Kha kha kan hual a rawn tlan chhuak hi kan lo kap thin kha a ni. Kan kah hman loh pawh hian a thlang kha dil zawl kan ti mai a, tui hi hei khawmualah khan tikhan a dil pum reng a maw? Thalah pawh kang lo a, hnar a nei lo a, mawng pawh nei lo a tikhan tui khuh ang hian a awm pum mai a tah khanin sazuk kha an tlan lut a thin a, an hah kha maw? Chumi kan sazuk hual leh vawi tum khat kan sazuk hual leh chu kan che chhe mai mai khawp a. Kan va hual kha kan tam lo lutuk a chumi tum chuan kha kha kan hual zo kan hual kha a um chhuak tu kha pahnih an nia. A changtu lah kha pathum nge aw kan nih kha. Kha kha kan chan lohna laiah zel khan an rawn tlan chhuak ta si kha. Kah loh khan an tlan chhuak ta vek mai sia. Paruk ngawt mai kha maw? Ti hreu reh ru te kha an tlan kawh put put mai sia. Ral atang kha kan hmu kha ni mai a. Hei chul vel englo a tiang tlan kha chuan lang zut zut a maw kah phak khan ni si lo a khatiang an tlan darh nasa sia kan beidawng chumi tum chuan eh a lum bawk sia March thla tawp lampang vel hi nia chumi tum khaw lum nen tui hal bawk nen khan kan chau kan beidawng kha kan kawng chumi bul lawk a leh lampang kan hualna. A in lampang deuhah chuan maw ka pu zing ber a tui khuah kan ti mai a, chumi chu a awm a, lui a inchiah dai phawt ang u, eng pawh ni se ah kan ti leh dawn a nih pawhin ih i han inbual dai phawt teh ang u kan ti a, kan chhuak ta tui khuah ko tlangah khan silai kha kan dah vek a. Underpant nen chiah khan kan awm a maw? Tuiah khan kan cheng ta a ni tui khuah chuan an inhleuh siak vel a, a thuk ang reng sia tui khuah kha maw? Chumi kan cheng chu hetiang a chhak lampang thing hmun englo atang khanin a rawn tlan thla ta buan buan mai a, sazuk a nih khi han tia kan hleuh phei a, ka chhuak hmasa ber a, chuan a rawn tawt a, a ko tlang ah khan tiang kan la ding vek a nia, ko tlang atang a tia kah phak kha nia bul lawk tiang a rawn awm ah khan a rawn tlan thla dum deuh zut zut mai a, pik deuh deuh kar deuh si tih ang ruah khan kha kha. Hei a chhuak hmasa deuh ber a kha chu lo nghet hma deuh bik a nih kha. A rawn tlan thla lai kha khan lo kap thuai a nih kha. A zuang thla te a zuang thla chiah kha nia a tiang laia dar vel hlak kha ka tum kha ni maw chu chuan. Mahse hetiang a kawng a taiah hian a fuh hman tho a. A zuang thla zuk tum chiah kha ding chawt mai a. Ka silai kha chu hei. Thun chawp ngai ang chi ang kha nia maw? Khatiang kha kan ken kha nia. Kha kha thun leh phawt kha ngai sia, dang ho kha an tlan phei a va kah leh tum khan an va tlan phei a hmun a va kah an tum chu Sazuk a ni lo eng nge bawng eh Sazuk ka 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 pu hual a bawng pui kha lo nia maw che thu pu hual a chu la dam em a dam tawh lo ve an nu pawh a thi tawh maw an fapa chu kawr te khawn a la awm a. Aw. Kal thei hek lo bawng kha. A sazuk khual leh lampang kha chu kan rilruah khan awm tawh lo. Engtin nge maw kan tih dawn? I lo en chiang lo mi hrim hrim hi ka dawn in. Sazuk ah vek kan ngai a chu an ni pawh kap lo ila an kap dawn tho tho a maw? Ka thiante ho pawh khan. Sazuk khan tlan darh kha kha mi kha nia, bawng kha an rawn thleng phei ngai lo a ka lai khan maw? Bawng vawi khat mah an kal ngai lo a, mahse a van duai ve hrim hrim tur a niin ka hria. A engin nge rawn um ang kha ka pu hual a bawng kha maw? Amah khan tikhan thil hlau lutuk a rawn tlan chhia, sain a rawn um te pawh ni mai thei a, sakei emaw chinghnia ten emaw maw, sakei te kha a tam a, chinghnia lah a tam bawk maw, khami khan a rawn khalh fal a, a rawn um tlan chhia a nih kan ring ber a. Chumi tum chuan a rawn tlan thla zut zut mai sia, lian sia maw? Keini sazuk um darh zo chiah kha ni bawk nen khan sazuk lo turah khan tuman kan ngai lo. Kah hmasak in chu kha kan tlan chhuak a maw? Tuikhua atang kha kan inhleuh chu underpant theuh kha kan ha ding tho mai kha. Bawng a ni tih an hriat hnu chuan nui a za em? A kan nui a za lo. A pawi kha kan ti ni. A thin a rim em amah? A rim chuang lo kan tih palh a ni tih kha chu a hriat vek tho a, a neitute pawh khan maw Khaw chhung mi pawh khan khalai kha bawng an thleng ngai loh thu kha chu an hre vek tho a. An rin dan berah chuan upa ho pawh khan maw sa sakeiin emaw chinghniain emaw a um a nih an ring vek khatia rawn um kha. A ni hlau si tlan buai vel rawn tlan vak vak ringawt kha maw kha kha a ni an ring a. Nge sazuk hual zingah khanin kan sazuk hual ho ah khanin a lo tel ve nge a hriat lo a ni. Umm. A hlimawm. Kha kha. Tin a hun lai chuan i hriat awm i ti dawn sia nangmah pawn. Ka chiat chhiat ber tum a la ni awm e chu chu. Kan va kal chiang a khan a en chiang a, han khalh haw kan tum a, a kal thei bawk si lo. Hemi a kawng ruh kha ka lo kap chhe bawk sia maw? A ding thei tawk tawk kha a nia. A sazuk pawh kha lo ni ta ngai se a tlan dawn lo hrim hrim. Tah khan maw tlan theihna tur khanin a awm lo reng reng a ruh kha ka va kap chhe vek a, a kawng ruh kha maw? Ka tum dan tak chuanin hetia a rawn zuang thla chiah, a rawn tum chiah, hetia a dar a Kah tum chiah kha ka nia, ka va kap chiah kha a ni ta. Ka hmeh chiah khan a zuang leh chiah ni tur a ni, khami zuang chiah a kawng tak khanin a fuh hman si a ni. Tiang vel chuan a rang ran pawh kap fuh ta lo ila a tlan thla zel tho in ka ring a maw thlang lamah khan. Chutiang ang chu amah kha a awm danah chuanin a. Kan talh zui ve nghal mai ang. A hmunah chuan kan talh mai. Kan kan lei ringawt alawm, a sa te kha maw kan lei chak vak ringawt a, kan lei chak a tikhan kan hralh vel a, tiang chuan kan ti mai. Tih ngaihna a awm tawh hek lo. Kap miau tawh. Kan che chhe mai mai khawp a. A zan in lampang chu i chet chhiatna lampang Aw chuta tang chuanin a ka sakah reng rengah hian maw ih ka fimkhur tawh. Ka kap mai mai lo. Kah lo a chhuah pawh hi ka ngah phah. Tih palh leh a hi ka hlau a maw? Ka ti ang ah khan hei sa ka ram vah pawn sa pawh hi upa in a mei leh a beng hmuh loh chuan kah loh tur an tih ang te hi a lo fin thlak a. Khatiang khami tum kha chuanin keini kha chuan sazuk hual kha sazuk vekah khan kan ngai a maw? Khatiang a rawn tlan kha chu sazuk tlan nen khan danglam chuang hek lo. Chet chhiatna dang chi te ila nei e. Ka chet chhiatna ho hi chu a riau mai a. A haihawt lampang hi ni deuh a maw? Ka haihawt a zual chuanin pui deuh mai hi nia. Ka thianten min nghak a tum khat chu maw? Phone min rawn phone a, ka insiam e, ka rawn kal dawn tih khan phone kha ka hmang a, ka phone kha chumi tuma ka che chhia chu lawm bawk a, a buaithlak khawp mai. Aaa min nghak rei tawh si tikhan kan inbe reng bawk sia i lo la kal na nge an tia aw la kal lo ngati nge i i la insiam peih lo mi tia insiam peih e ka phone ka zawng a nih hi ka tia an nuih kha za a ni ah an ni chuan an lo hre sa maw a ka hre lo a ni tih kha. Ih ka va thlen hnu ka va kal hnu pawn min lo nuih ringawt a an lo nui vak vak a maw chumi tum chuan a nuam lo ang reng khawp mai tikhanin ka phone kha ka zawng char char a inbe chung khan ka hmang reng a nia phone hmang reng che ka phone kha kan zawng ta chutiang chu tih ka hrat lutuk ah phone chauh lo pawh maw In tleirawl. Umm. A chu chu phone hman eng lo chu maw? Umm. Darlak a awm lai tawh a nia, a la rei lo. 2000 leh 14 vel bawr a ni. Umm. Phone kha ka hmang a, aa lo hmanhmawh rawh an ti thin a. Ngawi phone ka ken loh te chuan ka phone ka la ka dahna ka hre lo ka zawng ka inhai darh nasa. A kan zin chhuak tur a ni. Aizawl lam kan kal tur niin ka hria. Te kan nghak rei tawh si che a, an tia tikhan ka bag zawk zawk te khan phawrh leh a maw. Phone lah kha loud speaker ah khan kan dah te te a. Chumi tum chu buai thlak khawp mai. Ka ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka phone chu khawi ang nge aw awm ang tih khan thutthleng ah khan ka thu tawp mai a, khawiah nge awm ang le ka ti a, anmahni kha ka phone ta a ni, ka chuanin kan inbiak reng lai chuan ti hian ka va ti ta a ni, ka phone hi lo call lawk teh u, a awm hre lo ka ti, lo call chin teh u, a ka dahna lai ka hre lo ka ti a, an nui vak vak reng a, tichuanin I a em ai an rawn ti maw? Enge ka at na? An sawi duk duh si lo a, ka hre lo a ni tih kha an hria maw? Ka hmang reng tih kha. I a nih chuanin i tuna kan biakna che hi tu phone nge an rawn ti ta maw? Ka ngaihtuah chiang e hei hi lo ka zawt a va han mang an thlak e A ni leh maw in tleirawl tlangval chho te pawh han ni ta se in nula rimna te pawh han ni se heng angah hian han chet chhiat emaw ah han chet fuh loh ang chi te i nei em? Nei e. Umm chung te chu ngaithla teh ang zanin chu. Scooty kan nei thar tir chu maw? Nuthlawi inah kan leng a, ka in atang khan in khalh chhuak phei ve ngei khan ka hria maw? Ah ka scooty kha ka lo keng lo a, chu chuan kalna tur an nei a, tah chuanin min va hruai ta che tia nia mawle kei la kha A hruai tum chuanin a ni lah insiam a, kei lah a lo inring ka ngaihtuah lo reng reng pawn kan han an khawlaiah an khawlaiah khan scooty kan han zawng ta khawnge ka scooty Thil lei tura kal tura kan ni sia, an hmanhmawh ang reng sia maw chu chuan. A scooty kha awmna ka hre ta lo mai, tunge la leh an zawng tak tak mai a. A chahbi chu i ak si nga tiraw? Ak nang, engmah ka ak lo. Chahbi pawh hi ka vuah aniang an khalh daih ni lo ani ka ti. Helmet nen khan tikhan ka scooty bo ah khanin ka ngai tawp ta a ni. A buai thla khawp mai chu chuan. Khir avang e. Nge thlai rim lai i nei lo tawh a ni ka min rawn ti leh nghal a. A neih chu ka nei alawm ka rawn khalh ngei alawm ka ti a, ka che chhe ropui alawm chu pawh. Ngaithla zel teng a dang pawh a. Kan haw a, chumi a kan leng haw chu ka bei a dawng lutuk a, scooty chu ka zawng chhunzawm ta maw? Ka bei a dawng a, hei kal vei vak ang te kha scooty sen in lo hmu em, khal in hmu em te ka ti a, ka zawt nasa alawm chu chuan maw? Khanin helamah hianin scooty sen a rawn khalh phei lo em tih leh khi lamah nen ka zawt tuman ka hmun ti si lo a kha kha ka haw phei ta ka va haw chu ka in khawlai ah khan garage englo khi ka siam a maw scooty dah khan kan en chu a lo awm vak I nui a zai em i hmuh che ka scooty chu ka hlawh tawp dawn Ka scooty nei hlim kha chu a pui alawm. Ka theihnghilh ngun lutuk kha maw. Ka theihnghilh lo turin tikhan kan ti ve bawk a, ka rilru ah hian. Ka zawng nasa nia khami zan khan khawchhung veng hrang hrang kha ka kal chhuak vek ania maw ke in. Ngati nge ke in ka scooty nei ni lo a bo a nih hi mawle. Hello ah hian a rawn khalh in hmu lo maw? Chutah kan len pheina khawlai ah ka dah a an hman kan tum a lo bo Dawt ka sawi ka sawi ta mai kha a ni ringawt mai a chumi tum chuan a buai thlak khawp mai. In ka thleng phei beidawng kha maw khawiah nge aw awm ang khawiah nge an khalh ang tih ringawt kha ka ngaihtuahna a awm a ni. Engtia tih chi nge niang tih khan. Mahse in ka thleng phei kha garage ah khan ka lo keng chhuak lo ka lo nia a hnu ah khatiang khanin hei ka keng chhuak zel ta theihnghilh ka ngah lutuk a maw ka lenna ah khan leh thung a na ka va leng a ti khanin helmet te kha ka dah a thingtlang ah te kha chuan khum loh kha kan ngah zawk a maw kan tlan chhuak mai a chahbi kha chu ka ak mai a tikhan. In ka thlen hnu hianin in ka thlen hnuin vawi khat chu ka zawng leh nasa lo. Garage ah khanin scooty lo awm si lo. Ka lenna kha ka theihnghilh ve leh tung ta. Ka va zawng ka thenawm te ka va zawt. Scooty ri in hrem ka tia ka in velah hian ka len chhuah laiin scooty ri in hrem ka tia chu chuan an ni khan aw hria e an tia eng hun velah nge ka tia e nangmah ni khalh chhuak alawm ka khalh chhuak hleinem ka tia Keiin alawm ka rawn haw a buai thlak a nia hai hawt lai tak tak chet chhiat kha maw ka ngah alawm khang khan ka kha ka ngaihtuah ta khawiah nge ka khalh chhuah le a nih chuanin tu inah nge nia tih ka ka ngaihtuah leh ta scooty zawng khan ka buai nasa alawm Kan va zawng kual leh tak tak a, ka rin loh deuh na khan a lo awm a, a lai ka ka leng tam thei a maw in khatah khan ka leng reng lo a, ka lut kawi ka lut kawi kual a tikhan kawngpui dung phei kha ni avang khan maw zanah hian dar sawm hu lamah te lawng ka va zan hmuh thin a khir deuh a ni a khai scooty hi chu nei chi ka ni lo ka che chhet nasa lo vawi khat phei chu ka khalh a mamit ka chho tur vawk te min phurh tir rawk a le. Vawk te a tal nasa lutuk a, kawng. Kawng sirah kan tlan a, kawng sir pik kha a lo awm a, kha mi pik piah phei deuh khan kawr thuk ang reng deuh kha a lo awm nei kha, tah chuan kan la zuang thla zui emaw vawk te. A scooter chawp chuan. Niang chu vawk te nen ngek thla vek a scooty la ri vuk vuk vawk te la ngek nasa ka buai ropui mawle chu chuan le. A lak chhuah pawh a hau tak leh dawn nia. Sumo lo kal kha awm lo se chuanin keimah in lak chu ngaihna awm hle nen kan hnuk chho alawm. Vawk te ka hnuk chho a pawm chho a thlamah khutah ka dah alawm vawk te chu maw a phur duk lo a neitu te zu la mai ro ka ti ringawt alawm. Hemi thlamah hian ka dah a lo la mai ro ka kal thei lo ka ti a ka tan let daih alawm. Engtin nge an rawn lak pawh ka hre lo chu an vawk te pawh Pu Muana te vawk te niin ka hria maw dar lak a ni ka phur chho mawle min lo phur chak phur chho sak nghal te an tia mami ka chhoh ka tum a maw ah chu chu ka chet chhiat A dang a lo em kha mi i chet chhiat na vel kha. Chet chhiatna kan nula rim a, ka chet huh loh em em mai a tun hma te chuan hei tian current eng te hi awm ve lo a maw laltin ang te hei bati te chhit ang kha ni mai a a thim deuh ruih thin bawk si a maw kha kha nula kha kan va rim ve khang lang mawle. Kan a nu leh kan nula rima kha an na deuh reuh hi nin nei a maw? A nu ber kha thutthleng chheng lo thu kha kan nula rim tura kha maw ka ti kha kei. Ka va A bulah khan ka va thu ten si chat khan ka va thu an kuah. Kan kuah. A ni lah kha a a lo tia ka la hre mai lah chu chu. Tia kan la kai lui. A chet chhiat theih nge haw vang vang la ni. Engtin nge hriat chhuah tak chu chu? A thil he an pindan chhungah khan a nula zawk kha maw kan rim tur a kha lalchin kha a khai lut a lo va a inchei a lo la inchei kha lo nia. A rawn khai chhuak phei leh kha a ni lo tih. Ka han che fuh lo tak em a ka ti. A fanu rawn chhuak phei kha ni ehe. Kuah la ka lo la kuah teng. An pa kha leng chhuak a ni riak ah khan a fuh lo khawp mai. A ngaih te pawh kha tha lo deuh rum rum niin ka hria nula kha maw a nu kha te ka lo kuah ve a khatia ka duh a tia lo inkuah velah te pawh kha ngaih dan te pawh an nei thei mai thei a mahse kha tiang kha ni miah keimah khan amah maw ka tih vang zawk a tiang ang tawng kha an awm ve fo mai chumi kan nula rim ka hai thu sawi takah chuanin hriat chhuah ka nei maw ka papuia fapa U Thanglura pawn a hai alawm. A ni phei chu a far nu nia maw, u nun zir i nia maw, an zaikhawm a, an zaikhawm kha hei chung hmun te kha la awm maw tun hma te chuan kha ka sawi kha hei eng lutuk kha ni loh thin avang khan zaikhawmna chhungah kha chuan petromax tun hma chuanin an chhi thin a maw khatia an awm a ni deuh tunah hi chuan inchhung lamah kha chuan an zai petromax a an chhi a bialnu deuh kha. Pawnah khan a lo chang ve ni. A farnu kha pawnah zung turin a va chhuak ni awm a ni. A kha a niin A bialnu maw tih khan a lo kai hrang a lo kuah vel hi thang lur i ho lutuk a tia nia a sawi a lo a in a zah thlak tak tak a ni mai A nu tan ten a hrilh hai tak dawn. Ka kuah ve san san e, ka phar deuh hlek a. A ti fuh lo ve ka ti ka bawk a. A far nu kha bialnu maw ti tak tak a ni maw? Aw ti tak tak e. A bialnu turah khan a ngai a maw? Aw. Chu chu alawm. Mi pawh hianin an lo hai ve tho a ni, keimah chauh ka ni lo hi ka ti ni. Buai thlak deuh mawle. Sawi tur a lo mai kha mi chet chhiat na lampang kha. A tawp khan an pakhat te chu min han khilai ve leh la ngaithla tu te. Chet chhiatna. A kan chet chhiat na a chung khat chu maw a sawi ah chuan a mawi engem ka hre lo a. Umm duh leh hming te kha chu thup ila maw? A hming thup lampang pawh ni lo in maw? Aw. Hei tun hma chuanin kan thian zo hi in ngam ta reng reng hi kan nia. Aw. Hei an vawih vel a an in barh chiah in intih vel ang hi kan hrat lutuk kha maw. Aw. Kaw that loh lai chuan lo ti chi vak lo a maw. Ka chet chhiat pek alawm chu chuan. Umm. Ka pum kha dik lo deuh reng in kan vawk sa ei vel kaw tha lo deuh kha maw. Umm. Kha kha ka vawih chhuak kan vawih kha chhuak thin a kan vawih kha tiang ka zuk zin a mawngkaw zawk dan tiang kan hum a kha kha vawih kha kan inbarh hrat lutuk a chumi chuan. Aw. Ek ka lo che ka kutah ka lo hum tel a nih kha le Lalhming thanga kha ka va barh eng a ti a va han tih chi a uak uak A tih chi lo reng reng hetiang tih kha chu maw? Kan mikhualna tum khat chu ka thianpa nen hian kan thleng alawm le. A hnar beng chheng tuk hi chhuatah hian kan mu a, a room ah hian a neitute kha chuan mu vek ta a choka lamah khanin kan pahnih khan kan mu a ni. Chu chu khup tah Tripura sakhan tlang sang kan la awm lai ni maw? Kan zin chho dawn a kawr te lama kan zin tur niin ka hria. Chu chuanin tuna phul dung che hi kan khaw hlui ta kan awmna khumi khu Tah khuanin kan chho ta phul hnu sei lam atang khan Thaidawrah hetia zin chhoh tum kha kan ni ta. Tah chuanin kan riak a ni. Pu Pu Chhuana te in a ni kan riahna kha maw? An ni khaw chuan an la dam a an ni. Zin chho alawm chumi ah chuan kan riak alawm mawle. Zanah kan mu a hnar bengchheng lutuk kha min ti mu thei lo a. Ka mu thei hlawl lo. Ka thin hi ti rim ka va nghawk thin a. Ka va nghawk chhung rei lo te kha a hnar lo a ni mai a. Chu chuan a hnar kha tawp thei se la ka tho ta lo mai. Tap tap kil hetiang lo khan saum bur kha a awm a maw? Saum bur chu mawh ka va la ta ka haw a ka zuk pir ta a ni. A hnar reng cheng a hnar vel a ti hian ka tah sak ta maw helai vel a thleng vel a ka va paih leh ta daih a ka va mu leh than ta a ni. Kha khan va nghawk leh a a harh ta a ni. A ui a ti ta chu chuan a harh ta a ni. I va han vawih uih tak I vawih vang a ni maw? Mi rawn tih tawh ni tia a in lu khup rawk mai Puan ang a in lu khup Kei kha puan kha ka sin lo va amah khan a sin tun a. A in lukhup a uih tho si a rawn chhuak leh rizai chhungah kan puan chin chhungah i vawih chiang a ni a zuam tho ta a pawnah khanin a va chhuak a. Pawn pawh la ui a ni a ui bawk ang ka ring a ni kha ka chu maw a hnar heti sa um ka ta tlat a ui dan lah chu a sa um ui ngur leh nghal a nui la thlak a ka nui char char mai a kei lah kha a hmuh ah kha chuan ka nui duh vai a va phih ta lo ang le a uih reh tawh lo ka ti kan mu mang lo ni hlimawm tak em aw khati ang thil eng emaw ni mai mai tawn hi chu maw a tam mai a kan mikhualna ah hian chet chhiat deuh deuh sabual khuah khuan vawi khat chu thlen in ka hnawng a maw a buai thlak a lam chu chuan tuman min thleng duh lo eng nge thlen duh lo chhan chu ka thin hi rim ang reng sikul naupang kan la nia chu chuan sikul kal leh tura kan kal kha nia a khan ram a nen niin ka hria Ah, an hming chu sawi lo ila a zah te pawn lo Aw aw aw, an hming chu sawi chiah la. Tun hnu thleng hian ka rilru ah la awm alawm tun thleng hian i mikhual han thlen duh loh chu tih kha ka ngaihtuah a. Anmahni a then te phei chu sawrkar hnathawk te pawh an nia maw? Mahse tun thlenga ka ngaihtuah a, a hnu daih ah te khan an khawsak kha maw a chher a chhet lutuk. Sawrkar hnathawk a ti loh khan maw an in leh lo an en khanin an tla chhia a nih chu. Ka tiang ho kha maw in thumah khan sabual kuah khan thlen in kan hnawng tlat a ni. Kan kal tlang ringawt alawm chu chuan tuikuk khuah kan zuk riak alawm. Buai thlak deuh a si chumi tum chuan vawi khat sabual khuah tho chuan kan thlen in ka zak ang reng khawp mai chu pawh chuan maw kawngah khan ruah in min an vak a maw chuan inthlakna kha keng vak kha kan ni tawh lo vang sikul kal tho kha kan la nih vang khan. Hei kan hak lai ang chauh kha kan englo ta. A chhunga mi ipte rawksai chhunga kan inthlakna tur tih pawh a huh vek tho sia maw? Tikhan zanah khan kan mu ta. A underpant nen khan a huh vek sia kan thlen in te kha room lamah khan an mu ta tian room ve deuh reuh hi awm a maw ti hian khami lai khami lai kha chu a awng vek tho ta. Tikhanin helai khan mutna kha a awm ta, tah chuan kan mu a ni. Zing ka tho kha maw? Kekawr te kha ka ha si lo a, zing tho a hak tur khanin ten a bul eng lo a an ka zar a, thawmhnaw vel kha thawh vel leh hak leh mai tur khan a an thawh hma khan ka thawh ka ring a ni. Kha kha ka lo chau deuh aniang chu ka mu kan tho kha. An lo tho vek tawh bawk a Kei lah kha puan pawh sin lo kha vang a lo a kawlh kawng tak kha ni mai sia maw. A va han chi loh tak chumi a ka tho chu ka underpant kha ka pawt thla rang khawp mai a maw ka ha nghal a tu tu nge la tho lo ang. Tih kha ka ngaihtuah, an nu leh pa te kha chu an la tho lo a. An nula te pawh khan tho tawh sia. Tun hma kha chuanin khatiang kha Kan tawng fo alawm ruah ina min an huh tiang kha maw motor te awm ve hek lo min hmu ang em a ka mu sia mi chuan rawn en ngei ngei anga tih ringawt ngaihtuah khan thawh phei ka harsa tawh nia Chaw chaw ei dawhkan a chaw ka hian kil mai chu thil dang engmah ka rilru ah hian a leng lo ka mu kha min hmu ang em tih ringawt ni tu tu hian nge min hmu ang tih kha kha mi tum kha chu maw. A a zahthlak a ni. Mai a. Hmm. A tiang kha chu a midang pawh hianin an tawng ve nge maw ka ti kha tiang kha. Hmm. A hlimawm hle mai a, engpawh ni sela zan in atan chuanin khati chin kha han ni leh dawn ta sela tin hmanlai hunah te kha chuanin mikhual han thlen te hi duh lo khan tam thin em em mai a, heng kan thil sawi te hi hmanlai chanchin a ni tih kha ngaithlatute bulah kan sawi leh a ni se tha nge.